Kan thenom pa zirtir tu pa zon bung thum na chiar chun zamang sarzo na churon chuk zela kaila kanin chunga lutumin ngil tok chak tok chun ka pen ve chet cheta debo loading te tin min loron auzui min hulo der mai ro ti pa chun ina chun ka lut mak anu chun awamak phor em ar cho chui pe zau to em ni tin min zot zau to ti le ruma lu chu ka rual ngala kan kong khar chu aron riraka sarzo na ni ngai karin ang ngai sarzo na o chu ria turom ngal reng boka pingur invan thoma ve aron tivara anu chon nia kani tin ti dana nia ran kan nga sia tin alo chona sarzo na chon nawi la thona nge tina zot le la thau lo ni kha ani hi chu kan naw te du thi ni ve a nang zok iwak ma ve ati chon sarzo na chon nia voin lam na tur kan mobak ron en katum deuh mole zing exer lak pa in khoi ange de boy hi oma a tekher chupa chu ashereng si anu chon watming lian hei sarjon aron kal nimin lamin na ven puite ti na ron awlo anu ola ring si kan kho thenom tol te tlangau information mic ai ma ring chuan min ron kau riat lo der chi zia za ngani lo phur lo tok chun ka thau phaya sarjon chun engma shelo ang mai hian e I thau ve to mo nui sang chun aron ti ti chon ka chang I man thau chuan voin lam chu ilo boi pui le mai do ne moni katia tuitelak sakan ngai lenga chuan ei turpo pani chuan ni to dona a hau tak lu tuk to lawang a ti char chara kalu chu ka buk ngot ringot sarjona chuan englo voin lama ka ron chukman ka ring silawa ti turve le lo shil mayanga kan ven dun don em ni a ti chuan anu chuan ven pui ro thingpui kan lo lumange ti in a lo chang wata sarjona hnunga chuan ka zui nak naka ka zin kar mel ber kher ron muwa chuta lungnen ka lo la chiam zui eng tika ma kanin bem tlolawange tin ka ngai tua apu wanga ten chu kan pana chabi ka thai ngil dai tin ka let le kan kong khar sira kan da chabi chu ka wala nimin lama kan tha tho chu en donin voin lam na tura soi bel boka chung kan na ma bak chu udina te ka shil le don ani thil chu adu khir reu tapa ati deuh thlip thlep mai a che chu a fel thlup maya ama thiang lim boxia loin ngai zong thai ta hlo poni la kanin milpon ka ring lawea debo aron tele nu ni chin kha a ti che chu engma soisu ka te ngal ringot sarjona chu nui suka enge mo min vomi tumi mo katia ka hlauna saphana lo samleng dor khani tlansia a ti chu ka that lo mel lutuk a oi em lo e tin nui suk chon ka changa sarjona chuan ania lom ilungken kha lian boxia itlan chak boxia lo chi khai ni lo reng ati le che chu ka mi thlan ni chin lo ka thil thleng chu ka hmuwa ka zak thar le char ani nom soi to su kha ar patrial kha chu kaning e malom ka tingot sarjona chuan ani chuan nakin alungvam kan lain zirtir don dia ati chuan nang ain ka thiam fe zokang ka tia a oi omlo e mai no pan lain thingtanga kanom ve thin tho ni o sawa vele tui khwa tuya lungin vom tleu siak le in vom thui siak reng a thang lian chho ve tho kani hi ati chuan khoi angai nom thina ka tia dap chua ka nom thina lom ati chuan ani chu ka tiringot sarjona chuan sumo chu ka bia ati rual chuan kan thian ho zia kai ma ron lang thut sumoi biamo a chang chem ka tivat kan thiam lo le dewa sarjona chuan sumo ti lema anei tu zo kania ka biak tin nial shat min ti mel lutuk para wang vek kan tingota chuan enge mo soi chuan kan ti le a tiro thingpui po in thai tawng atia kan phaya sar jingtin exari la thina mi ka ti chuan la thine nang I thau ma reng thinam ni ati chuan engma ka ngai tu man lo kai po ka la thina lom ka ti ringot poilo mel mu chen sani mai ka tia sarjona chuan ani mo awan thave ani chuan in khwata min fan pui thin don nia exar la pa chuan atia ka phuru top nia tu nai te hi ka chola ka ti chuan sarjona chuan tran le toro han chol zeu hi chuan pai lo lak lo hi oma kan pai lo reng mai ni atia kanin chu kan thleng phaya anu chuan thingpui chu ron siama keipo chu min pe ve
kha jing thing pui the kan lum ngai lo in man po hian an tho a ti chia chu a main ka lo in soi tho ma ve to na samai sia nu ka ti vata sarjona chu kamela he tin kan nui ringot sarjona la chona hriat thiam lo mel lutuk anu chon soi chun zum to lovin inawa kai thote a ti lo tuite po choi kan ngai ania a ti ta ka chuan thingpui nen chuan room lam chu ka pana nawi chu ka kai thowa sarjona chon nui sang hian good morning va tho ma ve a ti chu nawi chu lai ve lutuk sarjona chu ding hluain kan chhoange a tia anu chon va tharo ka fa te hi chu a ti zom zat sarjona chuan voin chu nangma kain khat le top o hloiro zali ni tuang a ha thak lutuk to don lo boka a ti chuan a poi lo na salutuk kar tluan pon zali ka hlo phangai lo ani choi tu yo ka ti chuan sarjona chuan ole nang ni pole naktuk jing chu o tran le tuang a ti chu ka phur lok top ole ka ti ve ringot ina chuan ka luta kadin be travel lutuk chu nuam ka ti kamut po fu ngal ngar ni mai chun lama chuan udina le naw chu ka puya tlaya sarjona chu hlomin ron pe turina ron kala mi hausanu ka ni to ni ringot ka khol boma chuan cheng zaruk chu ka da adang chu in chung ma mole chokme vel lainan ka manga zanania ka thian ta chu an ron lang rual le hlol to eng tak ron ti tu mangmo para chu in thlasung ve duk mai voni chuan naktu ke ngai ti don a ron ti ngal to engma kalau ti ngal para chuan oi engma hi ti reng ni ti zo har a ron ti chuan kanu chuan para ron kalami a ron ti ngal para chuan oi chim thlupui ti in a tim le ngal dui anu chu ron tho chuaka lalpar moi ni zan kha soi fiaro a ti chuan ka thian te pani chuan kanu le para chun en hoa an hriat thiam lo mel lutuk para la a che buai du lo oi khuta ka thil zuk da kha min zu min lo ti bua ka ni chu ka ngei topa ma se an ti lui poni bik si lawa ti in ka ngai dam topalom a ti zat zat anu chuan a oi lo lutuk an ti buak wang che chuni royamo a ti le chuan para chuan zoi te hian kaka an ti botela a ti chu anu chuan a chum ridot the boy thian nei chun te nia vani chuan a hun line shalo ma se mi tongka tangin ni shevek to thawanga khatiang khani pa oma chu wang chuan nang ni le zel tiang ai nom chuan a dik lawang khatiang in ti le ni chuan ka ngai dam don mi lo cheu nia tu po khan sharo a ti char chara a soi mai lo ti chiang para pon uluk takina ngai tha ma se eng tin tin mo anin tilung oi thei sha ma anu poru ma chuan a lut le a kai ni ho chu kan ti zui mol mola paran idea thing takanai le a chumi chungchang soi tur chuan an ron kal midang po chu la hril du lo de boy te na soi kho mangu a ti tlata wangin phur lo ze thian an ron kal ani ome soiro ka ti ngal para chuan mak thei a soi hoinan thingpui a ti chuan ka pe lo in leng te thingpui lum sak po nin ma nak lain nang ni le zel ka ti chuan oi chetan tan ani kan soyang ti in a ri ngal zat zat kan lo ngai thla thapa ruwa ti chuan a hawe a lo ti chu para chuan o kha ruwa ti bok kong pui le metal paltlang lo ani ti hi hriat bik thei lutuk tui connection ring phave lo veng kor connection ring ho nangma ni veng ho tup sa cornel ho chuan in hre thiam lawang a ti zek ruwa ti chuan i che nang po kha kong pui top na chia ve tho ni khai om a lo ti hluk para chuan eng po ni se start now tina sai chun zom ruwa ti chuan ma se khoya sai ro kher le hlum nge kan nei ngutanga a ti chuan kai chumin en ho kan nei ringot lo chu lawa sawa ve te chu a bong ber chu kan hu om lo kan ti le a para chuan oi ti ma ha wa han bai don ngal tin kan vai chuan min motivate le zung zung a tong thei si min le vek don oi lo deuh chungin kan kal le ngai karing vani chuan a hrim hrimin para soyang chuan sairu kher ho tur po chu lo mu tai la engtin nge mu tur a ti chuan ruwa ti chuan sairu kherin mu nei ngai lo sailum kan rol don ani naktu ka kan kal don chuan zanina hlum kan so ngai lom a ti ngal para chuan tiru tui kho bula khana kha de boy te vok cha chum na hian kan hemanga zana kan ti ro ngal dei don alom a ti chuan kan vai chuan kan ole tange nge para hi chu mak ve ni a thil ro thi oi lovin a ti ra pai lo viau maila min le vek thei zel sailum sok tur chuan kan ding hluai chu kan thom anu na lo ria van ming lian khoya kal ngain tum tu nang zan zana a ti ngal hei kom chaka sailum kan sok don ka ti chuan engatan a ron ti ngal a ti rual deuh tho chuan para chuan sawa kan ve don naktuk tlaya tui choi pain kan ngur
sai lo ngur pui kan lalai phalla ni mai thil tul lo lang ti tura chuak tur po kan ni don lo ni tin mo tui kan choi pa don a ti ngal zot zot ruati chuan che alo ti sup para chuan I thata wanga thazwala war Thailand kala shelo shrim shrim alo ti le ngal wani chuan para chu ni kum Christmas dona aron glo ve zoi khan thazwaya wa tan pe a ti chu kan nui dar dara para chuan nui za thlak lo a ti muk anu chuan han chho ula raisu zana chu do do chin lo tur tin min zila kan chho dam dama sailum khur la chu wan na paten ni tinan sok boka alo thuk to ngang maya kan kun tu tura phone chuan kan ena kan sok ve nual mai ti chuan kan phone light chu anin kanin lampan chuan kan chuk thla in kan thlenga wani chuan khoi kan hausa hlom boka oi oi chu mangu atia para chuan zuin nan ka mang zo vek to alo ti sam et ruati chuan oi omlo man zo na hun alo omlo phakar viau su alo ti para chuan oi ni nom so nu so ni chi na tang khan min kheng ngar ngar alo ti le ruati chuan I phakar thai bi ke malom alo ti ve luka para chuan khoi ani poisa ka keng lo kalo puk aron ti le ngal midang chuan keipo an lo ti ve le inni nom in baral don mi lo ania ti pa chuan ka poisa chu ka puk ti ra ka phone a chuan ka chin chi aveka an voice recording in tiam kamna nei tir ka tum chu an du lo lutuk ma se min batal sak ka hlo awangin ka ti tir lui tral an vai mai chuan de boy poisa ka puk hi naktuk ni tlak ma ngai in ka ru leang ti pathian mingin kain tiame ka ti tir veka min va han ring lo tak an tinung nung email ma le I poisa batu chu ring ngai su ka ti chuan ruati chuan chu tiang eng thu finga ma umlo alo ti vat kai chuan ome de boy thu fing ka ti rol chuan wani chuan fing lutuk lo alo ti ve su dora chuan kal turin kanin ti veka tu mala chu kan kal pai lo a to pa chuan rock paper scissorin kal tur kan zonga keima bok kani a poisa tho tu kania ka kal lawang ka ti chuan wani chuan o I tho ni bik lo kan pu ka lom an lo ti zat sak kan nial ne don chong lo chuan dora kal thleng sil lo ka ti vat para chuan a kham nu nung ber thleng sil alo ti zom zata kai chuan dor kal lo zinga tangin ka ti sha ma wani chuan o vakal mai mai te alo ti hluk dor lampan chuan ka kala anin sai hlum chun lo thuala ti chuan chu zan chu kan rile dar dara kanom khom hi chuan athira in mil lo maila nuam hi kan ti ve viau zel sai hlum chu za vel don kan thuala thil te kan ei zo chuan kan vok chu chum na chuan ada na tur kan siama thlangra chuan hlum chu kan da khom ro ya ti chuan midang chun ho ta hloma kain ti fa ya kamua reilo te a chuan kamu hil zui ve ngal maya ka phone chu ron ral rala tunang zing lu tuka tu nge min ron call tin ka phone chu ka han ena company ni chuan an chak lo via wang ka tiril ru ma se ka phone ka han en chu company alo ni ozong lo sarjon a chu ni in oi min ron som don tak tak aniang ka van pe lo ma se ka mu chak thau boksia a call chu kala I man to mo aron ti ngal o kan siam mek ka ti chuan inin chaka kom to a ti chu ka man mo lutuk he pa hi amu ve ngai lo monile ti in kan siam ha zung zung ka perfume nei rim tui ber te chu kan ka pa ka mai te po chu ka noi nga sok sok kan kong khar chu aron kik data kalawin pai man vel chia chia ka pian tilang moi ve deuh turin ka trak sut nei chun a sut phei chun ka hak zen zen lo chu ka ha kong ka chu ka va honga ilawin pai to mo kalila tina noi sanga sarjona ka mu rol chun lil zo hla ka hre chuak ngal zingkar chu na mel thatna hlia lo pai lo takin ka tho mu manani takin a zing tlan ti lai chu pai lo tak chung chuan kalawin soi ba to sia kan chuak dona sarjona chuan khoilama nge kan kalang ati chuan fil lama kalila ni chuak po moi thei lutuk ka exer lak hin ka thlir thina ka tiringot nia mana kan no pan lai kan sport don haya kan exer lak thin lai khan kan thlir thina lom ala dang lam em lawang chu ti chuan fil lampan chuan kan chawa mai chepani zingwak chu ka muwa pakhat jok chu ral khat atang pona pian chu moi tak zet ka han en wong wonga tu tenge o niang tin ka ngai tua min ron tok zong hian an ron tlana uma ki mile sang elek chunin an mel ka mu chiang chu ni danga tlan ngai mang si lo sarjona tlan thin tin hriat wang ba ka ni lawang tin ka ngai tua ka ngai dun ngal top everywhere ni hi chun wa han tlin tak tum lo dewa muthut ang chuan an om vel oi oscar wat pek tla kan ni lem chanan wa han thiam tak an ma ni tap khi drama ka ngai tua na chuan ka phun chiama sarjona chuan tingei din big da ya a ron ti
ti chuan uma ke mi chu biak chhun zom uma ke mi chuan oi zingi uak ve thina ni mo atia sarjona chuan o karon om nu tangin kalamis leinem kawan hungai lo cheu ve ati chuan karil ru chuan chaw done kalauti ma se sangi chuan kaini chu khole kong lama son kan kal dei zela lom ti in a thianu chu lo chan wat in va han do he dun tak bulldozer in ni ringot kalauti ril ruwa ma se kai po chu sarjona ruala tlan ka du wangin dot ka soi ve thawa ngai thei bik po ka ni chuang lo kan lo in angvel reng thau mai sang chuan kha de boy po ni danga zingkar enar thodon ba ka thau ngai manglo zing ok pui tura zirin I thau ma vel he maya min ron te kher ka ngai lutuk rum tok chuan ka mela sarjona chuan hei ka zuk som loi ni hi khua hi kala chiang lo sia ti in ka thlawanga ron hau ve che oi ka du lutuk mak zai mu ka thin lunga hian ni tin mai le tari moreng to mai don ni hi uma ki mi chuan e taka in skula na ola omem ni ati chuan sarjona chuan ol ti lema sar soma nu pui kha an zai dona thathum vel ngota ol don sia ai kal tur ka mu chuan ka chol thai nge matia tinge in dil ve du dewem ni atia o dil ve ka du dewa ati chuan kai chuan private school ai thok reng ani lom ni ka lo ti vat uma ki mi chuan private chu a hlo nia me mai min du reng don thawa du le sar soma man huna kan join leng ani mai lom ati sam eta sarjona chuan e chuti ai tho du don te chuan sar soma nen chuan in biaula that chu experience nei sa le ngal chu kan ma mo lom chu lawa samagra noya contract base saluna chan sa mai thenia adil ngal thai karing ilo tho sa to phai chuan chan sa thazela ni maya atia uma ki mi chuan nia kanin bele don nia atia sarjona chuan tereng mai kan han kal le photange fil atang khian ni chuaka moi thine atia kan han en du nange tin kan kal zuya an kal nu chuan an mu lo lai chuin leika chhuak khum zewa chutia ka lei chu lai tak chu uma ki mi chuan min la ron mu zui ka hoilet nga zuka a ka wa han che sa thei bik tak railo te a fil chu kan thleng chawa sarjona ne na ti mel mel pa chuan ni lo chuak suar chu kan thera jing dang ani ron chuak thin kha ani to loi moti mai turin chu jing ka ni chuak chu danglamin amoi fal nal mai thil ngai reng po hi kan bulami te zir hian amoi na lo hlu zual thei ni don hi karin ai chuan sarjona chuan min nela min thian kom ve bor bora kan kho inum zat tele kan kho chung chang sang chu min zota kan kho din kum te min zot zela in tin nge ka hriat vek se nanga ka ti chuan I homework tur a ti dai zir tir tu ti taka na homework ka ti pei lo te mai nia ka ti chuan homework ti thadu lo chu kan hrem thin ania ti na nui suka lo hriat ka tum don nia ka ti ya te chuan ni chuak te kan thlir dun zo nu chuan kan tui ken po kan in zo to a kan ho ve le taria cho te kan ei khama ka scooty trong tak nen chong kan naw ka thla le a chumi zo vok cho tur kala chuat te kan no vek nuwa tui choi tur chong kan ruam hana para te ho po chun van rei ve tin ka phun to kan sai lum po ro thato khop mai dar khat vel chon an ron thlenga sai ro khar chon ron keng theu mai tu ta nge ka lo te vata wa na pate ta kan ho tin an nui ara an sa va ve ip te thleng chon an ron ho saka kan sai lum shwal chu kan in sema bong pa jong tur chuan kola le bucket nen tui khor lam chu kan pana tui khor chaka chuan sa va ve chu kan tum ngalani para ruam man angin kan hlo tin phai chu ka ring lo na sa ni ma se thian ho hi chuan anuam ve hrim kan per tla hlawani chuan sarjona chu zolai di chu ka ta to kang tui khora chuan kan tui choi na man ruate chu kan da a chakla man chuan sa va ve tur chuan kan chawa wani chuan kan thinge tile thinin anui or thina para ngai dan ni lo chuan wani I beng chen le chuan nangma kha ka per don chenia atia wani chuan ingam chuan ka per let ve cheni mai alo ti bok roti la chu atira oi lo ber si kha tuna chun ave uluk bera tang loya kaila chuna kha tokin kan per thlak vai chuan kaima chan turani kha kalau ti ve se ka roti chuan I chanani bik lo kaini pon midang kan tat ve du thau a ti chia chu para chuan tungai ta du aron ti roti chuan kan tat du ka ti lo kha kan tat du ve thei ka ti ni kha aron ti kai chuan oi om lo ve kan tat ve dui ti kalau ti roti chuan ka ti lo a ti luka wani chuan iti chiang alo ti bok roti chuan min mel rolin van ming lian min tran lo zok mo a ti su o iti chiang lom ka ti shama a to ka ni chu ma se ka ti lo ala ti sham kai chuan I tong soli shelo ka ti ve kher a to ka ni chu hotur a ti ya a chuk nul para chuan
ô kan ve don tran chaw lom lo chaw ro tina zuk aw vani chuan thin rim hma thei e tina en vong vong kai chuan ô ani le ti lo ka tia ka lo chaw don chuang lo ala ti tral ani kai man ka tat vek lawang ka ti chuan ô i ta vek big vai tin aron chaw le para chuan zoi te hian toy master chu nei ve chiang lom aron ti su suwa para bok chuan ô ro man na kan siamang sarjon chu kan du veka ma se de boy kianga mana kan lo in tiam to angin sarjon a bik hi chu de boy ko ta kan danga ma se zo lai di chu kan pengot theilo a ti chu engwangin ka lo ti ngal wani chuan dik chi chu tiangot tin kan pe theilo a lo ti ve bok kai chuan min ti puin in tiam veka chu ti ni chuan a vai min pek chu min ti pui thei dan thaber ani ka lo ti ve bok ro ti chuan vot lak tur chu tiangin nang mani nei vek theilo wang a ron ti ve le ta kai chuan ka besti ni lom ni ti in room tokin kamel ro ti chuan ni chin khan nang point min tran bi kami a lo ti ve bok ani i soi tur chu soiro tin ka vin shepa para chuan nia soiro a lo ti ve bok ro ti chu khu khara ole he tianga ha taka kan bai mi pakhat lok na man vek hi kai chuan tha ka ti lo a tha ti kan hom chuan kan ban ting lam pharang atia kai chu ka phar ngal midang chu tu man phar lo ro ti chuan enge thai ti chan soiro atile kai chuan o ati rain rem na nia kan khuwa sarkar na thok ka du zong takan om le chuan kan vai pon du maila keima min ti pui ma sak ber tur thu kha in soim kha ka ti te te a o an lo ti vek ani chuan a chiang mai lom ka ti wani chuan ma se zolai di zong zong pek vek kan soi tel lo a lo ti ve khawa para chuan dik che chu tiang kan soi tel lo a lo ti ve bok ro ti chuan o a tok in hnial lo lokang ani mi pakhat ne na pek vek lo tha ti zong pharang ati chuan an vai chuan an phara ani tak chuwa tin ka chuka para chuan ani nom sawa kan ve man don lo chaw ro atile ka pe lo nang manin ve ro ka tia ka chuk zel para chuan a buai thak mani per thak thak nei kan tiang a ron ti vin that o a thaber an lo ti ve boka kei po chu chawle tura min ti renga wang chuan ka chawa ti chuan kan ve ta ngala kan uluk tlangin tu po mai chuan bong pa chu per tlak kan tum veka thanem kan ngai tlang ani kan ngoi thiep mai kan chaka tang chuan pu zola chu ron chukin engen ti a ron ti huwa kan lai lutuk ro ti chuan a sawa kan ve mai a ti chu pu zola chuan heng lai hnaya eng sawa manum ngai to lo horo in per la chuang lawang a samri point siami a ti chuan kan ben kan han chi dewa a re duk mai kanin ena kan nui ringot tiru tui choi la hlok jok kan tia kan chuk le dam dama pu zola chuan nula tlangwal oi to si hi in va han puitling lo thin takem a ti chuan wani chuan pa to te pon sawa te chun ve tholom thang te pon kama a lo ti ve bok kai ni chuan dik che kan lo ti clear clear tui kholam chu kan pana kan tui te kan thal khan ho chuan kholam panin kan le ta dam dama konga chuan kan ti tia kanom dan te chu kan soya thing kan tin karin nui dar dara a hun lai hian kan thin rim vuta an huwa kai ma ni bok hian kanom dan chu kan du lo le a kanom dan kan han soi chong le chu nang ni po tin kanin dem le clear clear a kong la ka chuan wana te thian ho chu kan tok para chu dim dat wana chuan engwangin nge ka sai ro kherin lo lak vek tin a ron thin rim lutuk para chuan inu ka dira lo tin wana chu hlau me lutuk wana hi no panga deuh mai hi nia a ban chuan an hap chu han sufai zawa ka per don chu a ron ti ruati ti ngai na shalo chuan hei keiman in sai ro kher kan ken zok hi o ka per zok ang che tin sai ro kher chuan atina wana la chuan a hlau lo si ruati chu awan nek deuh ara tui kan phorwit box si kei chuan keiman kan perange tin ka tin vele wana chuan min ron attack le min nek vele a nek na lo ma se min ron ti reng ta ka chuan kaning box si para chuan kan pe don che ati point alung oi thei to lo kei chuan sai ro kher chuan ka tin renga ka chaka tang chuan bullet ron ri dot tut thom ka ria ka hoi chho chu sar zona ama kan mu chia chu van na pan min ron nek le box si chuan ka sai lum le sai ro kher per mai thaya ka da van na pa vauna na ka ti chu ka thla ka koi thui ve ang reng sia van na pa dola chu na ripop a tap zui al ka per lai tak chu sar zona chuan min la ron mu zui ken phurrit box si van la tap ring si oi ka van zak tak dam vana ka tipal tin ka meng buai vek para la chuan vana chu kokin i sual wangani kha alo ti rote chuan i per tak ring lawa aron ti hu ka tum bik lainem ka thla thu talom tin vana chu wakwa thlem ka tum tra trong zo pa hian kal ro mi swal nu ka sai ru kharin ru ka min per hi
anun hena ka soi vek don ati tamai sarjona chu ron ding data enga tinge a ron ti wana chon trap chungin min ko ka sonu son ka dula min per ti in ain nit hloi hloi oi engtin nge ka tiang kaila chu sairo kher nen em nen oi sarjona chon min ron ena ati palaniang tin min ron en soi tur po ka shelo noilam chu ka bi reng rengot para chuan trap to lola hlum tam to kan peng che ati chuan wana chuan engza aron ti truaw kan hmu tira avai khan min peng chu atia kan pek nu chuan abang ve thei sha wani chuan savasani per thlak chuan min peng che hlum kan pek man che atia wana chuan trapa in su deuh fei fei pa hian o ati ve truawa wana kal nu chuan sarjona chuan mi per to lo turo ati supa ka zaklu tuk chu ka kal hal nal nal para chuan sarjon engei ti don tina zot sham sarjona chuan tuikhur hmu ve shim shim ka chaka karon in bual don ani hi ti in a changa tuikhur lampan chuan akala ka thian te chuan kai chu min ron wani chuan oi ain bual lai kha ka hmu chin chak e a pian khanal ve reu bok si a ron ti zat zat kai po chun ka chak ve tho ma se ding chi ka ni to lo khwa kan thlenga mani in lam theu pan chuan kan ho dar ta hloma niliam ve le sheta zir top zan lo her chuak le ta reng mai sarjona chuan a in lu tur chu du thu samin la khoi tir chia lo ma se madam huwa kite in lam an chang che ve bok nen ron lu lu mai chu du to a zan lama ain thiar lu thei to thu chu min ron shilin min ron teksa ka thian te chu ka shil nga la sarjona chuan utona motor kha ahman le mai thayang tro ati chuan thaye ma se mi chuan utona hin mang pe lo sin ka ti wata mi chuan a thatna shelo ni chu ati maya utona number chu min ti la ka pengal dariat vela chuan madam huwa ki in lam chho to chuan min tia kan thian ho chuan group a chuan kan soi hawa wani le para chuan hlom don em an lo ti le to om don lo in van mi zo lo thei tak mi zo tlom ngai na ka ti chu mi dang la ka chuan tlom ngai lo ber si hi tinan ron nui dar sari vel chuan ka in siama anu chu kan thil ti tur chu ka shila rote chu ka han pana ke nga tin veng sang lama chuan kan han chhota para le wani pon min ron zom ve in kan in zui chho nak naka thla chu amang to lam mani se ala eng ve viau thau utona chuan khitiang anga thla eng ral lampang to khi sabon alai taka phel ate lampang tiat tina soi kher zel chu tiang ang vela thla eng noya chuan kan thian ho chuan kan in chhai noi chho ar ara madam huwa kiten zon kan thlen chuan an fa pahar zet chu alo tre ruai ruaya an ko zola chuan no pangan lo pon tau bok madam chuan ho to ro nawin timu hil thailo tina hawa naw pang hola chuan voi khat chia tin anin lok en ki le anin khoi tur vel chu an tre ring thin sia madam huwa ki school naw pang te poin an hlau per mai thin cheve tok tak mai ngai dan chu pial le taniang atiang ne na ron tlan chuakin a tok to ka ti ni lom ni ti na ron ko chuak pot naw pang hola chu chak lu to kidan tlan dar veng sang naw pang ho hi chu kan hun lai tang toinan har thin reng renga kaini kan vathleng phai chi madam chuan de boy te ni mo sarjona ron in son pui ve tur tho em nin ni ti in min lo be nga luama o ni ain pai toim ka ti vata alain pai chi lawa motor pola ron thleng lo shim shim khi miss makim te ponom to khi sarjona hi mai chela ma tlana hle niang ama ron in son pui tur te po mai chia lirin ni mai ati chuan para chuan mi pa kom ve ring hi alo ti vat madam chuan don taka inula tlang wale ati le kher para chuan ti in anin lama chuan lu chho ngong ngong in chung kan han lu chu an bung ro chun lo da khom thap to a sarmoy le sang chu thuthleng se a chuan an lo thuwa sarjona le uma kim chu do thlenga chuan meilu mai painan lo ti ti an phone te chu anin en sakvel ka down ngal vek para chuan everywhere at the super uma kimin min ron mu chu in va fel ve in ron kal ve a ron ti in ti nei tu ngal vel tu ka chekin a mil hlol lo wani chuan keima min ron en chung chuan ho em hla pakhat atlar to ber chu min ti el nan zoite hin ron sa kang ngei lut tuk ole khati zung khani se ngai thatu zong zong te chunga kaloma min lo lai ka min lo comment sak theu turin ka som cheu ni chuanin tun tum ka chher chu ka o phui le zola classic shri ka ti to kha classic ke chon kan hari ping tlang puya chuanin ka room hi soi fau to angin kong pui bula mani chu motor ri pochin shem ole